Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukina kan zir ho leh tur chu Isuan a hmu a, a ngaihsak bawk che a ni tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Fahrahin ka kalsan lovang che u, in hnenah ka lo kal leh ang, Johana bung 14 chang 18. A chang chuan i duh loh leh ngainat loh dan anga i awm tlat chang a awm a. Dik tak chuan ni eng emaw zat chu mihring nun thlipuiin a chhem len hlauhawm khawp a, i awm chang a awm thin ang. Chutiang hunah chuan hring nun thlipui hlauhawm tak lakah chuan engtin nge i him thei ang le? Ni eng emaw chen atang khan thlipui laka him dan kawng kan zir ta a, thlarauva i chhungte chu zawm tlat rawh. I thil zir te chu nunpui la, Pathian ropuina lam chu thlir tlat thin ang che. Hei hi kawng palina chu a ni, Isua'n engtiang takin nge a ngaihsak che tih hi. Isua chuan i thil buan mek ringawt te chu a en lo va, engtin nge i buan tih pawh a ngaihtuah tel a ni. A ngaihsak mai che a ni lo va, a tih tur pawh fel takin a lo ti thin. Isua'n tui chunga a kalna thu ziahna Marka bungruk chang 47 atanga Liria tah khan Isua'n a hmuh thu mite a ngaihsak thu kan hmu a. Khua chu a lo thim a, lawng chu dil laiah a awm tawh a, ani erawh chu amah chauhin khawmualah a la awm a, thli in a ni lo lama a nem avang chuan Mang ang taka lawng an kar chu a hmu a. Khawfing chah dawn lai velin dil chungah chuan an lam panin a va kal a, kal pelh a tum a. Isua zirtirte khan harsatna chi li an hmachhawn a, a thim a, dil lai takah an awm a, anmahni maiin an awm bawk a, thli kha anmahni su zawngin a tleh bawk a ni. Chu chu Isua'n engtin nge a hmachhawn le? Tuipui kamah dingin an tih tur a lo hrilh satliah mai lo, anmahni lam panin a kal mai zawk a ni. Tui lamah ngei chuan an harsatna hmunah ngei chuan a kal a ni. Hetiang hian a sawi, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm hlau suh u tiin Marka bungruk chang sawmngaah kan hmu a. Tichuan Isua chu lawngah chuan a lawn kai a, thlipui chu a lo bang ta vek a. I hun harsatna tawh mek lai khan Isua a awm hle hlein i hria em? A awmna hmun kalsan khawp hialin a rawn pan che tih hi i hre tawh ngai em? I awmna ang angah lo inrawlh ve a duh a ni. Thiante u chu chu chanchin tha chu a ni. Pathianin khawvelah keimahni ang ni turin a lo kal lo. Kan harsatna zawng zawng inbelin kan sualte avangin Kraws-ah chuan a lo thi a. Vanram atangin tih dan tur a rawn sawi satliah ngawt lo. Kan hnenah lo kalin buaina inchin fel theih loh chu ka chin fel sak thei cheu a ni a ti zawk a ni. Eng ang dinhmun nge i paltlang mek ka hre lo va. Hei erawh hi chu ka hrilh duh che, kalsan emaw i inti mai thei a, mahse i ni hauh lo, Pathianin a hmu che a, a ngaihsak che a, i kiangah a awm a, thlipui thim ber hnuai pawh ni se awm lohna hmun reng reng a nei lo. Johana bung 14 chang 18 ah chuan hetiang hian a sawi a ni. Fahrahin ka kalsan lovang che u, in hnenah ka lo kal leh ang, tiin. Eng harsatna pawh hmachhawn la, Isua'n a ngaihsak che a, i kiangah lo kal a duh tih hi hre reng thin ang che. Chu chuan chona thar pe che in, i harsatna sutlang turin a chanpui ngei ang che. Ngaithlatu zawng zawng te kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Ka lawm.